kan hmai hi atlang puin dakar khatsung in voiceom paruk vel khoi thinang kan ni kan thil eya hian microplastic them singa don kum khata eitel thinang kan ni US a khuan ni tin millionaire thar tam tak anom zia anga chut ani i thian hlui te nena inin mu hian engtiang takin ngei lo danglam to in hrechuak fowang sarkian natna han kai vakhi an nei lem lowa natna kan hriat thei te hi chu an taksa hian a do hne dei deuh veka kan sar kan ti thleng hian a do hne thei thin ani police ho i sathiam an traina an final test self control an paltang zole solo en nan video mi muang hian an ti thin ani khovel ek lian berpol viking ho ek kumzabi pakwana hun lai velami ani mutma tui han in zau hian stroke le heart attack nei na atiniam ve thei natural diamond te hi kum billion khatatanga billion thumin kar a upa ani hloma aman po ato pha deuh mai thei ani Sweden a chuan thisen petu te hian an thisen in minun na achan chuan text message an dong thin lom thu soina te po anima na kangaroo pa te hi anu an hi ve na nan du tak te ma inti tom nan an inti sek ve thin ani khovela mun thrisel beran sei chu panama khu ani tir tu te lo dam thaula vain hun man bule